Let's go! Awle, kan lo lang leh ta e. Vawiina kan react a, a kan nuihpui leh uar uar tur chu hei an in la U Awmte a a ka pawng vin a, a video fawmkhawm tih a nia hi kan ngaithla phei kan nui leh uar uar dawn nia tih kha kan sawi leh duh a nih chu. Aw video rei lo dawk nan tunah kan kal leh in kan en leh phawt ang. Let's go! A pawng vin khawp mai. Chaw khan rawn keng lo hem ni. Chaw tel lo in sa leh chaw i chaw hmel thei lo. Christmas a fatu nih ka ring a. In ka han muam em em ve le da ka li da ka nga bul a ngai lo. Minute sawm minute ti nga chhung ka zo hman vek ang. A hrim hrim in uam te hi naktuk a awm lo te khi ti a mah Aw naktuk chu khawi lai hi awm ka hre lo va. Eh hei tomorrow an tia tomorrow a sa lo. Tomorrow. Tomorrow an ti ringawt a evening today tonight an ti mai a mahse Nice. tomorrow lai kha a awm lo tlat a ni. Nice a hmuhnawm chho hle mai hei. Kan rawn bawn chho telh telh dawn a ni tih kha ah kan sawi tel leh duh a nih chu tichuanin he video hi ah i lo la en lo nih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak la like and share kha min lo pek sak ve leh bawk la tichuanin umm ka video te ah min lo en sak zel ula ah thil tha deuh deuh. Umm kan rawn up chho dawn a ah milo ngaihven sak leh hram hram ang a ah tih kha kan sawi ve leh duh chuan ah give away pawh kan lo siam ve tep tawh a nih chu hahaii awle ah a hmuhnawm bawk a tunah kan en chhunzawm leh ang a in lo nin hmain in lo ning ah thin em mai a tunah kan lo. En phei leh in kan lo nui phei leh uar uar ang e. Awle, let's go! Tomorrow te chu naktuk a ni mai lo ami? Naktuk chu hming ringawt. I hre thiam em? A khawiah khan nge naktuk lai chu? Naktuk. Naktuk te chu entir nan. Vawiin dawttu ang kha ni mai lo mi? Vawiin dawttu ang kha ni mai lo mi? Vawiin dawttu pawh lo ni se, khua vak chuan today ni vek. Kha kha lawm. A dik chiah. Today a ni kha today. Tonight a la ni a tiraw? Mahse, naktuk entir nan hun kal tawh tur anga an sawi kha hun lo la thleng tur kha naktuk a ni mai lo mi? Hun lo thleng tur pawh ni se vawiin a ni tho tho. A theih loh. A awm thei lo mai. Hui. Umm tikhan kan en zo chu ni a, a hmuhnawm khawpin a nuihzat thlak hle mai tih kha kan sawi leh duh a nih chu. Aw ah next video ah kan inhmuh leh anga kan nui ho leh uar uar dawn nia tih kha ah kan sawi leh duh a ni tichuanin umm ka video min lo en sak tute zawng zawng chungah in zavai lawm thu ka sawi a tichuanin ih hei give away te pawh kan lo buatsaih ve tep tawh a han ti teh hei tan. A viewer leh like ah khan tan kha min lo lak sak leh hram hram dawn nia tih kha kan sawi leh duh a tichuanin like min lo pek hian umm midang hnenah min share sak ve a nih tih kha ah min lo hriat sak ve ta ula ah kan eizawnna te a ni ve a video hi a chuvang chuan. Ih min lo like sak hram hram dawn nia tih kha Ah he video kal tlang pawh hian kan lo ngen leh a nih chu. Awle! Aw ka tih zawng kha vawiina atana ah video kan en theih chu a ni a, a next video ah kan nui leh uar uar dawn a ni tih kha ah kan sawi tel leh duh nih chu. Awle! In zavaiin ah muttui ni hman nuam ang tha leh vek ule.